hi anu ber hi zo ar thlah pawlh ani a chuan hi atui pasarih a opa pahnih panga an kiawa pahnin kiaw lawa an note te hi an note nian hian tiang ka khung hranga chan chu chawṭha a hruai chuah chuanin amah hian hruai chuah chuan chawṭha tak tak khan ei lo thina a nu chawp hian tiang ka khung hranga tah hianin arte chaw ka dah a chuanin chopa ngai pawh ka pe thawa ar chopa ngai buhfai leh hei hnim thai dar vak zela zo ar style an thai vak zela chuanin tah hianin arte chaw ka dah a ei ve thawa tah chuan a tui cute tuk chuan hei thu oi lo ho kha vo in chu inah hian an tom im thap dawn ni hlui thlah ni te ni si a an lo bo palh te kha hlawm ve a chu wang chuan hei lalhari chuan lehlamah sawn arpui leh a naute ho khan awm maw chuan chu an he ve an thla te pawh chhuak ve tawh a a rawn lang ve tan tawh a sawn chuan he mi te pahnih hi an felh ve riau nu chu ni tin hi an lo tui thin ve tawh a pahnih colour hi ang lo ama hi chu an tei du nan pakhat hi chu tiang kan chhawp renga an nu ding hi lo hmuh tan hei Charlie a ngawng kan ti za ang ngawng ti za thi nuam a ti lutuk heta ti hema an nu ding hi na hmu chak che a hmul hi hei lo tla a hmul hi kan collect kan chher khawm thina nuam hi ti masin ngawng ti zut kha nuam a ti lawm ti ro ma se hei mi ti zut chuma ngai thei lo ve lutuk za po ti phal lo ni hi ve za fel thlup ania an mei te hi lo chhuak trep to a cho e le du to ni hi chugro le ro chugro karo le kuta chugro ma va mak pe in peng koi le pen koi dau tur karo chugro lo chho to su karo ai lo chho to su ta khan ro a lo chho to mi su